Ton riat lor khom ziak tu RC apa pilian tluang I zong lian mu mitin chuan hlo thlo zo to in fawang ol len chu kan hmang me kani reilawa chuan sawa ven te chu alo hun chho ta keipo sawa veng tur chuan ka chuak ni tin ve thin sawa ven hi meichhia le naupang ti turangai deu na hom thina fa sawa ve rual nei to te chuan sawa hi an ven tir deuh tlang puya keini hi fa kan nei mai lo wangin fa pa pakhat kan neya an naupang ber ala ni zui nen kan chhor har viau mai ni khat ka sawa veng chuan thil danglam tak hi ka hreta tlat mai le kan lo munga hian mong lian em mai hi dinga ara em mai bok sawa lian tak tak te zong te thleng chuan aron tlan sup thina kan pa hian kan lo monga mong tlan zong hi akap towa chumini chuan mihring han au ruwa ru ang mai hian mong kunga tang chuan aron ri chuak ruwa ru mai ka juk hoi thla mong la alianin abuk ve nen engma chu ka juk mulem hleilowa ma se ni dang ang lo tak chuan sawa le zong te chu an re viau mai ka hoi thak de reng po chuan engma chu ka mulem lowa thom po are to nen ka sawa ven lama chuan karil ru chu ka pele ta zo kani thom po chu alo chuak chhun zom to lem lo chuna cho ka bar zo thlam nam thla ka chol lai chuan ama ka hriatang bok chu lo mong atang chuan alo ri chuak le ta enge ni hriatum chuan ka chuk thlata kan lo mong atang hian a hlat lutuk lo wangin thlawfai china tang po chuan alang fia viau tho mai lo mong atanga ka juk en nak chuan zong lian em mai var thur mai hi mong zar pui thlang lama chuan alo thu wung mai le alen dan chu bong pachal hi atiat nge yang kaum na lam alo hoilem lo wang chuan ka en renga a tho chuala mong ra te chu ai ve a apuar khop ei tur chuan ei tam chu angai ve viau chuan karingani ka hoa kan pa bula ka soi chuan a oi lo viau mai ka ti tak viau ta ka chuan a thian ten ni thum an changa ma se engma chu an chang chuak ta lem lowani puro thanga ke te thilton puro thanga thilton hi ama soi ka hriat chu ani chi alo na in ka hriat na hi mirin tlak takania ama puro thanga takpo ka mi hriat chian ani nen ka hriat ang hian karon soi chhong mai don ani thingtlanga om tanangang chu ran hi an vul deuh fura uile ar vokle kel bong te hi an ran hul tamber hani ome puro thanga te po hian aran hul vea anin hi akanga sain anin noya chuan arin anda arpo an nga thei viau mai zan kha chu anin noya an ar chu keite chuan aron beita ama puro thanga hi pahuai sen zok alo ni lowa chuat te chu perdup dupin aw vak mai keite po chu atlan chhebele mai bok ma se ar chu alo la man thawa awring nen thenam khoweng te po anina chuan an lu deuh sap ani ome an chin te an hriat nuwa chuan an trin san vele mai hlombok a zan le zan laya chuan a hma zana a hlo thlin wang ni mo keite chu aron kal lea purawa bok chuan pongam si lo hian in chunga tang chuan alo in ro sa khum le ta ma se keite chuan a hmu phak lowa in ro sa chu a hlau wak bik lo ni turani ar chu lain atlan bo le ta purawa chuan keite kaliam hnuwa chuan arin lama chuan chukin azuk en fiangam chawani ome anar palian ber chu keite chuan alo la chu ni in patong kam thiam ani ve nen awi thu po chuan khuwa chu akha thuai renga a thin chu arim nganga niang an khopa sal tha lal siama silai chu azan le a chuna hota amu te chu thunsa diamin khumbula chuna tung ve rana keite alo kal hun ngak chuan amut po mu hi lo chuan angai thlakar maya zandanga aron chet hun vela bok chuan ar chu an trele that mai arin hi aluna tur omlowa ar ei tur chuan achung lama lon liam anga ya
chu tianga ar anon tre le ta ka chuan silai le light nen chuan a chuk ngala keite lo chuak le lam chu azuk mu man chuk ka angai nen a thenom te chu aka fu palang ti hlawin a kap ngam talowa a zui ta zo kani chu keite chu thlan mo lama chuan tlan liamin a thin rim nen a hlau to bik lo ni turani a ve ta zela thlan mual a thlen ma de wa chuan a kap ta thor mai a silai mu chu thlak ngalin a phei zela a ka fu nge chuan a hria keite po chu akal chak thei bik lo ni na hria a mu phak ve renga chu tianga a phei lai chuan keite in thlan pakhat zon a thlen chuan a bo mak mai le a silai ria pa ho an lo tlan khom thuai nen an han bi ta a kana la ya chuan thisen chu alo far nuai maya thisen chu alo far nuai maya thisen far chu an chui ta ni an chui zel chuan thlan pakhata chuan a top ta mai khoidanga ma an mu chhun zom talowa an han bi zaw deuh po chuan thisen far chu thlana chuan a top ta ni ar lak po chu mu tur chu om ta chuang lo atu khowara anwa bi fia le poin zan lama mi bak ma so na tureng ma chu an mu ta chuang lo wani puja siama tumpang ka mak tak mai kha kum sang zakwa somruk pakua chapchar onel nai nia puja siama tumpang ka chanchin hi makdang lam ve takania ama dam to lo ma se asoyang hian karon soi chhong le mai donani puja siama hi mizopa chuan pawan tlang chunglam ma ani veya asa hi a thatel viau mai bok chungte wang chuan asan ai hian alang toya chen in ring takte po hian an chen lo fo mai ama hi a chakina huai senem ema a hun lai chuan pasal tha tia ko pu ani ve hial rengani chapchar olen lai ni in a thian mi panga lai nen chuan salian be tur chuan zan thum riak turin anin ak chuaka an riana tur chu choma meju khun vela chuan an thleng der mai buk te sual ngal mol molin chonulama chuan ramwak chuan an chuak ta dia kani tuma po chu buk ngak anin siam lem lowa chumi tlaya chuan puja siam ate chuan tumpang nulian em mai chu an mutani an chui viau nuwa chuan si pakhata chuan an chui lut ta chu si chu atlo jing ve viau niin an mu dana tang chuan alanga atu jing lama chan tum chuan an buk lam chu an pan san ta ni midang po chu ron hlot lingom bik lovin zan lama te chuan an kalna lam chanchin te chu an soi ho liam liama rei po meng lo chuan an mu hil ta hlom athu atuk thim trin ma chuan puja siama le a thian te pahni po chu an si chan tur lama chuan an kal tanal nala thim trin rual vel chuan an thutna tura chuan an thu fel diam to mai an lo chang taran maya in nai te te a chuan an chang hnoma kanun angai po kap nun tur chuan puja siama thian te po chu anin ring ve ran bok tok fang an thuta anga ti vel nilu alolan lai vel chuan an be sei tumpa nge chu alo chuak ta ro mai le alian kher maya silam chu aron pan le rut thina ading le wang thin a film khur ve view maya ma se atuin chu a hal ve nge ni hlautur amulo zo si chu aron inta puja siama chuan lotin ran ranin a hnung lama tanga ka pani nen ada hnuai dawa chuan kapin akana a hnai bok nen a ngonga chuan atlang zok maya a ham hong zonga kapani boka atlu khor ngal ngar mai a ke te chu a char khor ngar maya an lom lutuk chu anaw ngal chiam mai heta puja siama tumpang ka hi akile akin kar azaulai takhi ama puja siama po hian a hlam phak lawani chutianga anaw chiam lai chuan thilum deuh chu aron tho huk mai boruak chu awap deuh chur ni nan hria an saka lu chu lain buk lam chu an panta tuk thuan bara hun meu chuan an thian te po anon thlengkim ve ta tuma ron hlotling chu anom lem lo thung puja siama tumpang kalu chu ro puyan tin ka ven chak thu chu an soi sap hial rengani
tuk chuan bar kham lama chuan tuma sape lowa tumpang han chan ho vek chu an rot ta meite an zuk zo hnuwa chuan puja siama tumpang kana lampang chu an pan ta hlom an han thlen chuan mak deuh main an tumpang ka alu an tan na laia chuan thisen reng reng hmu tur chu alo om lowa alo fai hleu maya mak chu an ti tlang hle ani an tan lai kha chuan thisen kha aluang ve ngiai ngiai kha ani sia amak ti lo chu soitur hria chu anom lem lo thung ti chuan an thiar tanta voi ni an kal chuan an thiar zo tamai a hring chuan an phur zo don lo nen a rep na tur te siamin atuk lama hon tum chuan tumpang sa chu an rep thata ani an hlim tlang viau maya zan lama po chuan zan lai ar khuang thleng chuan tuma in mut san bik lo chuan an rep le ta a rep thato viau mai nen an mut san ta meibula anom reng nen an lo chaw deuh nge ni reilawa chuan an mu hil ta hloma puja siama manga chuan mi pakhat palian vak lo mel danglam ve tak mai hian kan saduat lai in ka wangin kan hrem don chawani helai rama in lo kalapiang hian kan ti buai zia tawang chau halo tia chu tianga a soi zo rual vela chuan puja siama po chu a har ngal hlol maya an buk chu alo sulop lop mai a thian te chu an lo tho vek to hi lo nia rei su lo hian a kha tok chuan aron su le thina atitu omang an hmulo nen an buai tlang viau maya buka po chuan om du to lovin an mei rem to lam chu tial thain mei bula chuan an thuta thap hlom mai ni puja siama chuan amang te chu soita chu nge chu ni ringin an tlaiwar ta thak maya zan khuwa chuan thom enge mo chu hriat tur chu om rengani atuka chuan tuk thuan po bar lovin chulai ram chu an chhuwa san ta ni puraman ram huai chau sual purama hi parolania nupui hi neive to ma se fan nei theilo wangin anin tha thena chumi hnuwa chuan ma hian a parola bu hmunte neive thinin mania omta chu in le ram chu atan adang lam vak lem lo nen rama hian ma hin riak fo thina tum khat aram riak chuan thomala riat ngai lo chu a hreta tlat mai le abu chu uron petu omang mai hian arile muar thina arik na lai ngai thak chuan a thlam chhaklam chu ani na hria san ni nge ring chuan a sirai nen chuan a ve chhota dan mai ni chu tianga a ve chholai chuan a thom hria chu a re ta dai maya atlan che thom omemo akal ri le abu pal ri tak ngial po chu hria tur chu om talo a thom chu a hredewanga adingoi renga ni ringin purama chuan angai chang ve taran bok rei ngial angai thak nuwa po chuan thom chu aron chuak le tareng reng lo mai a beidong chuan muang chang hian a ve chhole ta thom lo chuan na lai nia hriat vel chu a thleng chhota ma se engma chu a han mu chuang lowa bu han pet chhum na om po chu a mu chuang lowa atuk jing lama enchiana tein thlam lama chuan a chhuk san le ta ni atuk jinga po chuan a han enchiang tangeya ma se engma sachet na hnu ma chu a mu reng lo bu po chu a lo him pial hlom a beng cheri vele mo a thil ri hriat sual vele mo ni chu a ring tangut mai zan lo thlen le chuan a hma zana a hriat ang bok chu a hre le ta a beng cheri ani te chu a ringa a beng te chu an chum deta ma se a thom hriat chu a re thei de lo maya thlam lam chu ron hnai zelin a hre nge ri chu a lo ngai chang renga thlam lo thleng lo chuan thlam chu a kal hual ta mai le thlam atanga thom hriat thei tok vela hna chuan a om tlat mai bok si purama po chuan a mu thei bik lowa a thom rik na lama piang chu fim khurem em mai chon bi kuala moi ro chu anei thei der lo chu tianga puraman mutuma a be zak lai vela chuan voi le khata thom chu rein han hria chhun jom tu reng chu om le tami alowa thlam chhunga tang chuan thom chu purama chuan angai chang renga a be don thleng angai chan hnuin awa fia kual le ta engma hnu ma hmu tu reng om le lowa
beidong bokin thlam lam chu apan le ta atuk jing lama enfia tum chuan tho chu atitlu le tangut mai amut san le ta ni atuk jinga han en kwal vel viau po chuan nu ma engma chu a mule talem lo athin chu arim ru angreng hle maya huai lampang anni te chu aring tarum rum mai ama hi huai lampang lawe tak hi ani bok nen zan lama aron chele ni chuan lo be chu atumril ruta chhun lama na tholai po chuan engma thil dang chu angai tua hlei thei lowa a thom hriat ngot mai chu aril ruwa chuan a omani zan chu thleng le thuai se enge ni chia ti chu hriat chian thuai chu cha ka zan chu alo ni le tange mai le purama po chuan a chempui chu ta hriam vervorin alu khama chuan ada taran maya zanlai ar khuan hun vela chuan thom chu a hrele ta thom chuan thlam lam zel chu aron pan le tange ya bu po chu aron pet chhum ni mo aron rule mor thin chutiang chuan thlam chu ron hnai zelin ama zanang bok chuan thlam ron thleng lo chuan thlam chu a hela hel le tamai le purama chu chachuak du lovin amut ngai chu na mu renga thom chu angai thlakar mai bok thomin thlama hela hel nuwa chuan thlam chu aron hnai ti hriat tak hian thlam bul lok loka chuan thom po chu aron om to ma se purama chu ala chachuak du hau lowa thlam bul vela chuan thom chu ari kual mai nakina chuan thlam kongka chu aron nam tolta thlam chunga chuan aron pen lut tarak rak mai le chu vele purama chu tho chuakin a chempui ta hriam hrei tak mai chu an vai ngal pok maya natuari ni om tak chu a hre chhun zom ngal thlam kongka lama chuan tlan ngalin thlam kongka tak chuan a ding ngala a ding fel chi atia chuan engemoni hian aron sutlang fu maya a chem chu avai le ngal ma se thom hriatero anei talem lo ingam chuan lo kal le ro in buzol thlengin kalu chhuat to ang che a han ti zui hrama maktak main puraman ram huai sa tu ka tang hian purama hi khosik chuan aron mana na po chu a thok pe dalowa are ve mai done mo hati lain tlai lama chuan anasatul tul tamai le zan po riak talo chuan a ho tangut maya intifain ama ina po omlo chuan au te in lama chuan avo om pheya a khosik chuan thakhat vel lai chen chil hnuwa are ve le maya ama hian aram huai chawang le asa awanga khan angai tlat mai ni pusang thanga te pa fa ram huai nan ho pusang thanga te khuwa hian engti kuma ram thea an man ngai lo an khoram pakhat ngal bual ram an ti mai chu kum khat lowatan an neya aram apui changin an phur tlang viau mai thinglian pui mun te chu ape omlo dai zo kan ti mai theya tuk chan ram chang hi chu hlo thlo tur bar te hi om ngai lowa bu te hian an ngein an thadu viau mai chuang ani awang chuan ram chang an nei don hi chuan thlo ma po hi anam ve viau thin reng ani pusang thanga te po chuan pa soya trin li mun ve lai chu an pom veya arama thain sa sep sa tura tlem nen an phur viau mai lowa chuan ram chu an riak ta hlom langa wa chu mitlem te chawani ome pusang thanga te pa phathum po chu lowa chuan an riak veya an tuirin bulmaya chuan saphukua hi omin an tui choi lai vel te chuan chulai kwa tang chuan thom engemo hi an hre fo mai aum zero an hrelo hle thunga hlautina po chuan an tin lem lo akwa chu a chuk de uvut mai bok nen lung kutum tiat vel te chu an thlaka an hanlum lu hian thom chu ran chuak na sa ve sa uzela an pa pha ho chuan mak chu an titlang hle maya ram huai lam reng an niang tirin ngai na an hrelo hrim ani kar khat don an riak ta tia po chuan an thom hriat thin chu saphukura tang chuan ala chuak ringa are dak chang po hian lung an hanlum lu hi chuan aron rimam mam zel maya kar to pa chuan an hota tuma bula phei chuan an soilem lowa
akar thara an han riak le chuan sabhu ko le na tur chu an rialu puita kar top lama lai tuman nia akar tir lama chon lo te chu an wa ta phota thompo chu lung an num lu chang chuan alo la chuak thina kar topa chuan sabhu kwa chu an lai ta hlam ni ovel an lai tia chuan alo ko war huang maya palian vak lo chu ding chung pon an kal theyang ti vel chuan alo ko lian ta thut mai ni chu lai an juk lai thleng chi chu thilrim chem em mai chu an hreta ngal eng ti po hriat lo chuan an hmu lo lama tang chuan aron su thal top hlom mai rang tak chuan an buk lama chuan an tlan ngala chung ho po chuan an ron la zel ani ti hriat tak mai hian aron rile fur thin buk an thlen chuan an in siam soka an in siam lai vel chuan thli chuan an buk chung ta chu aron la fai pop mai le engemo mu thei si lo chu an thlok ri fuwa mai nen an in siam zo chuan man mo tak chuan an ho ta ni konga po chuan thui vak lo chu chuang huai ho chuan an la uma akar le tang chuan langin an wat tangut mai ni kum tluanin har sat ngai ro an tok ta lem lo ram tri bayom ziak tu ro ming lian a fa nai pumoya hian huan thatak mai aman chan ve le ka tlomin a leya hetiang angem ematloma le chan hi in bi chiang don te ang sangni pariat kumania lunglei thanglam kilometer somni ve le ka hla a huana chuan barmalama tanga na thok tura lokal nupa thanga le sang te chu huan omchil turina ruaya thamang reng in lian lutuk lo anom na tur te sa in bong le vokan vul nual bok jun ni thum sang ni pariat ania thanga te nupa in huan anom chil tanga kar khatna chi a chuan an pa jok chuan mumang ngai ti tha chi alowania amanga chuan huan chu lo muwa a lei chu alo ro vek mai chuti lai chuan huan lai taka chuan thing toi te mai le tang lo to chuak hi muwa chutianga alo en reng lai chuan chu thing zunga tang chuan ram huai palian em mai helo chuaka ama churon kokin in laron ta deuh dewa karon soi sakma chau hian chuak rang ro alo tia a hlau lu tuk chu a thang hara a than tui chuan alo bual hu vek mai hi lo ni amumang chu makati hle maya adu lo viau mai bok anu pui chu hrila duwa ma se a hlawarina wangin angoi bo pui tamai mai zo chu ba ka anu puin lawin huana chunam du talo se na tho tur chu awang sia na dang hanjong chople turin kumchan ve hani towa mun danga mu mai ein ring lo bokani juni som sang ni pariatania kar khat aral ni chi a chuan chuna nan thok bong cho te lain vok chuan chuma an boi ni leng hle maya hemini tlailama hian pumoe chu alo kala chome tur sa le thil dang an mo tur rang keng chak mai an hlim ve hle maya tlailam lo ni chuna ho san le ta ni zan lo ni ya tha chu haeng hle maya cho te hanei kham nuwa chuan khuma mu chungin an ti tia anu da wa chuan khuwa chu alume ma wangin tham chunga po anom pe lowa po na me an chema balan chuma hemizan hian thama sahlo amania anla ka wangin thangai ro aru yang reng hle maya zanalo tlaya thala chu aeng tul mai thlifim chu atle heu bok anu da wa phe chuan thli chu thaeng tak chung si chuan tle mai tur omang hian a thota vuk mai le dar som pakhat rik don a chuan an mu ve ta ni an mu hil tran don chauti an lamut thil tak ma chuan an tham ra ka chu tuemo ri tak hian lo rap se ti turang hian an mau pum kham chu arab chik tuar mai le tunge mo chu o tin an muna pindan dap kar tang chuan an bi du na an tham hi pindan pahnia an thena chauka chu thut khom na hani ngala chu dapin an pingdang lea kongka te takte siamin a chung lam chu mut pindan tan an manga chu tianga an bi nu loka chon hoi le khata an tham kongka chu aronin phi hong ta sok mai le chumirwal chuan lulian tak mai soldo put mai hi aron dak lut ngala
pon thlai nga tang chuan chu pa chu a hmu fia thei ang reng hle mai zon nei ni om tak hian aron tak lut chu in chung vel chu ngun zat mai hian aron en dun dun mai le a hnar te chu a len vel ruai bok chumi zawa chuan dim zat hian kongka chuan aron pen luta asane mawang chuan aron kun lut du mai a thil zon mulo thin rim ni om tak chuan aw sin zat chu chuain arak ruai ruaya bangvel chu akutin sei tak chuan a hai phei nok nok bok arin phei shok shoka sangi chuan a hlau hle maya en po en thangam to lova a hnu dawa chuan a thidang tamai ani chuti lai chuan thanga chuan anu pui chu pomin dap kar kwa chu lau khor der der chuan a en renga thanga hian a hlau em awangin a en lo ngam lo ma zo kani a hnu dawa chuan chu paliana sekle taksa phiar tuk mai chu thlam chuata chuan a thuta a kun lup maya akut pahnih tikak thu chung chuan osin vin zet mai hian aron rak le that that zela a o chuan in rem na ai mai in buai na rim anam zo kani chutiang khopa palian si orol te takte sin takanei chu a le lam zonga ngai tua chuna rap omin amak tak zet zo ka paliana chu chuata chuna la thuruna rihle ka piang chu ngunem e mai hian a thlir zui ngal zat zat zela wan duai thak takin sangi ni khothelawa awm chuan ake in tom chu aron char thut maya thambang chu a tlori ta tap mai le chu vele pindan lam chu ron hoina nui su maya pon thlai nga tang chuan a hazum sin tak in rem tlep thut mai chu chiang takin ala hmu thei zui le ngal a tho thuta bangrik na lai vel chu atin chuan aron thut phei ngal shok shoka ma se rei tilovin pon lama cha tlan chuaka na samang khengin thlam chu asoi ta vak vak mai thung chuti lai chon kol chu aron eng tana wa nei thak takin chu paliana chu akal bona lampo hriat lawina bo zui ta ni atu zinga ania chuan hnu thlama tanga an han chuak chu thlam ban te chu aloin pot phoi nuai mai le thlam lian tak ri tak mai chu ne so taka po phoi lui ti hriat reng reng hian a chhak lampang ban chu aloin ngeng nuai mai ni ti chuan kholam chuan panta a hnu kumdanga po hilai rama hian tuma omchil thei anum lawani zo te a ei tong tu zara khiang te ka ming chu lalzar moya nia thinu pialam thil hi voi thum ngot ka tong ve to ma se mi te to nanga lom turu buru chu ani lo ti mi lo hria sakula pakhatna chuan thlan mola ka thil ton hi ka lo soi photange kumni mi lekani line kanuin boral sana kani hian minen kol sei lian tila ka soi sur lawang kanuang chin ka en boka ma se van doina chuan min man le ta kumsom pariat ka thin kuma kani chuan min boral san le ta kanuin min boral san towa kani le zelin min boral san chu ka tuar thiam lo khop mai pathian laka po ka vui ve hial rengani ma se ka pa hi pathale kaushan mi takania min nem thiamin minen kol dana thiam hlawa kanun pen helu tuk tur chu min veng ram ram thin ma se zep thu suwa zuero kain zau zau thina zan khat chu zu kalo in hnem dewa ka zu in chu lungle nama thokin kani chu kangai zualem em maya ruilo hailo nila ka tingam haulo tur ni ma se ka zu roi lungpuam chuan thlan mo lampanin kani thana chuan ka batrap ta chiam chiam ani kha zu kalo in hnem bok nen kalo in trap mu hil dai maya eng tianga rei nge kamu thil man chu ka hre chi alo ma se dar kar thuma tanga dar kar ni bor verani karinga kamu hil lai chu kangal rek hit wang wang mai chu amin ti har zok maya ka har tina kana har chiang chi alo zo zurui chatla chiang lo roya kan har angkha ni maya mu mal lo zeta phun nu anu achungin mut thil le mai katuma chutianga mut le mai katum lai tak chuan kangal rek ding lama hian kut hit zat mai hian ron manin min hnuk tol ta dor mai le ka har chiang ke kok to khop maya kangal rek chu vot satliani lowa a hi hian a hit wat maya ma se tho phang ti taka hlona chang po ka hre mai lowa tungia iwa han molem em ve ti pain ka tho chu a chu mai
ka phone la chuakin light ka ti enga ka bulvel chu ka chhun kwal zut zuta ka hmalama kani thlan atanga thlan panga na vela chuan mi pakhat min hnung chhon zonga lo thu reng hi ka va hmuta thlan lung nen hian in hmaton zong na thu ti na ni chu nangma mi min pot tu kha iwa mol ve min kai tho tha ve mai ta che tin ka ang ton maya ka rui chu ala re chi lo boka ka por ve chhar khop mai min chang hau lova thut ngai na thu renga heta hian engei ti tungei ni tin ka belea ma se min la chang chuang lo alu chu abonghut ngut ringot ka ngai chu a tha chi to lova kan khuwa miang lo kan tiang chi emo mi hui phai po ni se zana thlan mola kal ching kan kolin ka hrebok si lova ngai thalo zet chuan ka pa pan hnaya abul ka ba thlen chuan thilrim che zet mai hi ka hrengal ka wak thot nge arim chu a chiat te reng nen engtin nge helaya I thut reng pe tin ka wak le tuara aron tong chuak ve ta thum bel bul hian tunge mani rim ta chia tingai ti pa hian aron hoi chuaka a mel kha ka mu chiang khop mai ma se tun hnuwa hian a melam dan kha ka hre chuak thei to tlat lowa a meng sen ru mani tero kala hre chiang hle ni zote dum pakhat hi lo poma chuta aka chu zau taka angin zote lu chu a sebung tamuk maya ala nui thi sung mai le ngal ka hlau lu tuk chu ka waka man mo bak lengin in lampanin ka tlan tawang ani kha in po ka thleng ma khop mai in ka thlenga rang zeta in chung lu pain kongka chu ka kal ngal soka karum lampan ngalin khuma kalon kai ngala kain lu khup ngal chara ka khorna sarlu tu ka wangin ka khabe te chu ain khak rele bab thina re lo te a ka khuar an sik tran ngal bok ka thom vel hring ka pa ngai thalo chu alo tho chuaka ka pa chuan mama I thamo enge thilom zia ti pain khuma aron thu ve a kain khona puan chu aron keu honga ka mela mu chi a chu ameng phok na samai a om lo shan lo ka war kin kain ringani ka khuwa sik ti bakin ka pa chu ka chang theilowa ka thil ton chu engma soilo maila ka pa khan lo ka ne ni ti asia ni nge yang le ka pa chuan boya lau chu hei ipa ka om hi damdoi te ei ro ti paina tho zuya man mo zetin damdoi la ngala minei tian nuwa kalu chunga kut ngatina tong trai zuita ka pa tong trai na chuan min nem viwa ma se hemijana kher hi chuan kamu hi lo chiang khop mai hemizana ka mu hi thlange mihring ti tun thleng hian kala hre theilowa ma se hemizana hian thil thalo chau ni lo thil tha po a thleng ve tho mai kha chana ka thil mu wang khan zu in ka sim pha ta dai thungani